Awle, tun tumah chuan Pu FI hnuna Nalchuam khua Mamit District tawn hriat te kan rawn chhuk chhuak leh ta e. Tunah thlir in i lo ngaithla lang u le. A ram buai lai vel kha i sawi ila maw? Ram buai lai vel kha sawi ta ila. Tin, ram buai hma a kan tleirawl vel chungchang kha tawi te kan sawi hmasa ang a. Tleirawl ziak tha ve tak ah ka inngai a. Tin, mi hi hneh loh hi neih ka tum lo a. Ka te deuh te ka ni a, mahse mi hian min zuam sual thin a. Ka te deuh te nih ka nih avang hianin mi an zuam sual tam khawp mai a. Palian pui pui te pawh hi hneh loh ka nei ngai lo a. Chutiang mi chu ka ni ve a maw? Chuan hei ram buai lai khanin hei ka nau nen hianin min han vaw nasa bik khawp mai a. Tin, kei phei chu man te pawh ka tawk a, Aiduzawl thlenga hruai te pawh ka ni ve a, min vuak hmasat avang khanin i inah kan awm tha ngam lo hrim hrim ta a, kan han awm kar zawk te khan min rawn man, min rawn hual leh thut thin a, chutiang ang vel chu nia rambuai lai kha chu a buaithlak khawp mai a, chaw te pawh kan hlei ngun khawp mai. Chaw aw chaw nei lo a ramhnuaia kan riah te pawh tam ang reng khawp mai a, chutiang chu nia rambuai lai kha chu buai thlak tak a ni keini tan chuan. Chuanin ram an buai khanin kah vel te kha a han tawk dil a, khatah khan Kei chu ka awm ve lo a, Aizawl lamah VC ten min tir avangin Pu Chaw chhunga be turin min tir a, kan khua khawm tur an ti avang khanin khawm lo tura sawi dan a awm em zuk be teh u min ti a, kan tlan thla vang vang a, Aizawl Aizawlah kan zuk dan thla kha kan sawi thei ta chuang lo va, Pu Chaw chhunga hnenah khan khan sawi chu Wicket-ah kan han tlan phei a, kan kir zel a, vawi khat mah kan be thei ta chuang lo va, chutiang vel te chuan nia tichuan kan keini kha chu kan haw chho ta lo hrim hrim a, kum tawp lamah November thla ka haw chho a, Pam chung kha chu khaw ram in a lo awm tawh a, hei pam chung khaw chhuak kha kan nia maw? Pam chung khaw chhuak kan ni a, tichuan pam chung khaw ramah khan ka chho a, tualchengah an lo khawm chho a, tualcheng ka han thleng kha ka ni khat lek ka awm hnu khanin tualcheng atang khan hna lanah min khawm leh a ni. Kum khat pawh aw kum khat pawh tualchengah min awm tir hman ta lo va chuanga tiang chu kan hun tawng kha a ni mai a. Tichuan hna lanah min han khawm chho kha December leh November thla kha chu in sain kan phe lawp lawp mai a hna lanah chuan chuan January thla ah Aizawl lamah ka tla thla leh ta Aizawlah khanin Pu Chaw chhunga hnenah khanin rei deuh mai kha kan khawsa a kum khat thak mai kha tiang chuanin ruahmanna Ka han siam a, in hmun te leh eng emaw vel te kha ka han ruahman ve a, tah chuan in hmun te kan nei a, in leh lo te kha kan din ve a, chutah chuan ka chhungte hruaithlak kha ka han tum a, ka han kal leh kha a then then chuan min zui that thei ta hram a, a then kha in nghak khan an la khawsa a hna lanah Tiang vel chu kan khawsak dan a nia tin Aizawl a ka awm chhung khan hei ka nau Sipsagar atang kha a rawn chhuak chho hlauh mai a, sawmruk leh aw sawm sarih leh nga aw sawmsarih kum vel khanin a rawn chhuak chho hlauh kha Pu Zangena inah kan han inhmu a, kan han tap dun ral ral a nghe nghe a, a lungchhiat thlak viau mai a, tikhan kan chhuak chho ngam ta lo hrim hrim a, ani phei chu ka han zin chho pawn a zin chho hi a tum ve vak tawh lo hrim hrim a, rap tlat mai a sipai min sawisakna kha maw? Chutiang vel chu kan hun tawng kha a ni mai a, chuvang chuanin Aizawlah hmun kha an veng ber ve a, kum hnih kum thum vel lai chu tah chuan lo nei mi ka ni sia khawng e, ka ti Sairang lamah ka tla thla leh ta, Sairang lam atangin sawtah Mualkhang ram te, hetah Lengte ram te khatiang khan lo neiin ka kual vel a, chutiang chuanin ka khawsa a, chuan hei Nghalchawmah kir chho thei a ni an tih Nghalchawm khaw ramah mi hi Nghalchawm hi Sairangah khawm an ni a, Sairang atang khan 72 ah khanin let thei an ti avang khanin an han chho va, tah chuanin ka naute pahnih chho ve an duh avangin Sairanga ka in leh lo atang khan ka naute pahnih hian nupui an nei ve ve a, a Nghalchawm mi Nghalchawm an khawm thlak a, khuta Sairanga awm Sihhmuia awm kha ka naute pahnih hianin nupui ka in leh lo atang khan ka han nei a, tiang chuan ka han chho ta kha a in leh lo te kha ka han din dinpui a, ka han buaipui a, chu erawh chu ka la chho ve mai lo a, kum thum vel Sairangah ka la awm a ni. Kalchawmah ka la chho ve lo. Tichuanin khami hma lawk a kan kir leh dun a, a hma hun daih kha kan kir leh lawk ang a, sangha zakua 61 vel ka maw? Khalai velah khanin tual upa ah te chuanin kohhranah min dah ve tawh a, 61 velah chuan amaherawh chu khatianga rambuai a han nih avang khanin engmah kan ti hlei thei ta vak chuang lo va, a khawm te pawh kha kan inkhawm hlei thei ta chuang lo hrim hrim a. Chuvang chuanin Aizawl lama ka tlak thlak tak avang khan engmah chhei thei a awm ta chuang lo va, chu chu kan hun tawng kha a ni a. Tichuan hei Sairang atanga kan han chho Nghalchawma ka han awm leh ta kha 1985 ah khanin silai nei hi a thain ka hria, hei silai aw hrim hrimin ka khawsa a, chuvangin silai hi ka ngaihtuah ve tiang ka ti a. Chuanin Congress hi sorkar lai te khan Lalhuthanga hnenah silai license ka dil a panga, silai license panga ka dil a, engah zozai nge a ti a, ka naute tan te kan u leh naute tan te ka duh ve lawm, panga min pe tur a ni te ka ti vel a, Lalhuthanga hnenah. Tichuan silai license te kan lak hnu khan Silai chu kan nei ve ta a ni. Chuan silai ka nei hma khanin mi silai a sa ka kah zeuh zeuh avang khanin a hma pawh khanin sawtah Pu Tluanga tel silai mu zuar Pu Thansanga silai zuar Zoliana pa kha maw khan a awm kha. Khang tengte hnenah khan silai mu kha ka lei deuh reng a, khatia silai ka neih tak hnu khan chuan tichuan sa kha rawn kap ve ta zauh zauh reng a, Pathian malsawmna ka dawng a, tlaia ka kah loh leh zingah ka kap a, zinga ka kah loh leh tlaiah ka kap a. Tichuanin helaia Nghalchawma ka awm hnua ka saka hi sakhi ringawt hi 170 vel ka kap ve hman a ni. E, kap tam hle mai a. Nia, chutiang vel ka dinhmun chu a ni deuh mai a maw? Chuan keimah hi pa inti chak ve i ti mai ang. Chutiang mi chu ka nia hlauh nei miah lo mihring ka nia ve tlat mai a. Chuan ka ram vahna ah vawikhat kha savawm nen kan han inbei a ni. Savawm nena kan han inbei kha ka silai kha tlo tak avang khanin mi rawn din chil tawh si a. A ang a ang sen huam mai a, a ngo te chu tha ropui si a. A ngo khan tha em em khawp mai a, a zamawm khawp mai a, mahse i zamna kha Pathianin min pe lo aniang chu ka zam miah lo a. Ka silai khanin ka hawlh thlu tual a savawm kha. Aw, savawm kha a lian ropui sa thei aiin a sang zawk daih mai a, chu chu kan hawlh thlu tawp kha rang lutukin a tho a, rawn ding leh a, mi rawn hram khum leh a ni. An huk deuh te chu a ring ropui khawp mai a, kan ral lawkah khanin kan inbeihna ral lawkah khan buhseng kha an ding tlar but a, Chung tengte chuan kan thawm te pawh chu an lo hre chiang khawp mai a, kan hmuh ngei ngei te pawh an lo hmu a ni. Chutiang chuanin savawm nen khan ka han inbei kha vawi thum ka silai khan ka hawlh thu a nih chu. Tichuan min ti ngam ta lo kha min han en reng a, min en reng a, a an pawh a ngam tawh lo aniang khatah khan vawi thum ka hawlh thluk hnu kha chuan ka awmhmun chu ka sawn duh miah lo a, tah chuanin a tlan chhe ta a ni. A tlan chhe ta, a bawh awm a ngai kha a han thleng chho kha bawk leh mai tur ka ngaih lai khanin bawk ngam ta lo khan a tlan tlang ta daih a, savawm kha. Ka silai kha a puah theih loh avang khanin a um zui loh a tha zawk e. Ka silai puak thei chuang si lo haw phawt a ngai ni hi ka ti ta a ni. Chuan ka haw san ta tawp mai a, kha savawm ka hawlh thluk i hliam pawh ni lo, min rawn bei ringawt a kha. Chuanin kan khawisa thin a nih chu mak ve tak a ni. Tichuan a hnuah chuan savawm chu i chhui zui leh em? A chhui zui ta chuang lo. Ka chhui zui duh ta chuang lo a maw? Ka silai kha enkawl, ka silai kha i buatsaih phawt kha ngai a. A puah thei lo avang khanin a chen kha lo tha lo a lo nia. Chuanin Aizawlah ka kal a, Pakhuang Hira hnenah ka tihtir a, chuta tang chuanin ka silai kha a tha leh ta chauh a nia. Aw, chutiang vel chu Ka khawsak dan tlangpui chu a ni deuh mai. Enge ram vahna velah khan hlauhawm deuh, ram mi thawm han hriat leh khatiang han tih theih ang te hi tawng lo maw? Aw, tawng miah lo khatiang lampang kha chu. Engmah hi chutiangin hlauhthawnawm awm tur lampang reng reng hi thil ri ka hre ngai lo va, thil hlauh nei miah lo mihring ka nih avang hianin zanah pawh keimah-in i ramah hian ka riak mai thin a, hmeichhe-inah engmah hi thawm ka hre ngai lo va, amaherawhchu Mualkhang ram ka va neih a thlam sang deuh ka sak naah chuanin thlamah ka riak a tikhan keimah-in engmul ka suih hauh hauh a, Chutia engmul ka suih hauh hauh lai chuan keite sual deuh mai Mualkhang ramah khan a lo awm a. Kha kha a rawn ri deuh char char hian ka hria ka ka bati ka chhi a, bati ka chhi kha en kan tum a eng nge mawni le ka tia a hmain lo inralrin dan chu ka nei ve tho a, fei fei hi ka chher a, fei ki ba tha deuh mai ka kawl ran a, kha kha ka phawi zawk a, ka lehkha kha a sang hrim hrim a, leilawn hi ram nga vel dawn a seiin ka siam a, chu chuan ka dawh ka dawh kai a nia ka thlam kha, chuan a rawn a zat ve chu a rawn chho ni hian ka hria maw, kha sakhi Sual te kha khawh kan tum chiah kha ruah chu min ngam lo a, a zuang tha leh ta a. Chutah a bo nghal ta vang vang a, a thawm ka hre zui tawh lo chu pawh chu. Chutiang vel chuan nia mihring hian thil hi eng eng emaw hi chu Chawn tur hi chu kan hre thei ang reng a, amaherawh chu keimah chuan hlauhna a awm lem lo a ni. Hei huaisen hle mai a. Nia, Tichuan sakhi kha, sakhi kha i kap tam hle mai a. Nia, sakhi ka kap tam a. Rahtlan a mi i kah deuh ber thin. Aw, sunhlu, sunhlu leh teitaw tih vel, bungbu tih velah te hian Hei Thanvawng a tam a, Thanvawng par lai te hian ka kap tam a maw? Thanvawng par hian rawn tlan a, chu chu ka kap tam khawp mai. Zan tin loh hian ka kap a ni deuh ber mai. Cha ka kah chuan tak tak lai chuan ka rial rei ngai lo. A nih chu. Aw, chutiang vel chu ka dinhmun chu ni ve e. A nih leh maw? Aw. Mnf in ṭan laia sipai nena han inkah vel khating te kha han innuai deuh nak nak chang tin nei ṭhin em? A i silai nei ve lo na na chu kan ti ngam lo chu ni mai a. Min vaw nawk nawk reng chu ni mai ka ti lai khan. Min vaw nawk nawk mai a tikhanin kha ka nau ina a rawn sawi thenkhat khat kha. Min vuak dan khanin keini unau chu zawn chhuahin kan awm hrim hrim a maw? Sipai na min vuak vak zan chuan tlai chuan tlaiah ti khanin aw chhuna min vuak a, tlaiah min zawn chhuak ve ve a, ka nau kha kei aiin a lo la nasa zual a, tin kei kei pawh kha ka na tho a, ka uiah ve duh lo a, khatia ka uiah ve duh lo kha sipai pakhat khan ka nghawngah min rap bet a, pahnih in thingfak khan min hlap rawn a, chutah chuan na chu ka ti ve ang reng, ka uiah duh chuang lem lo, sipai vuakah ka uiah dawng lo hrim hrim ka tia maw? Tur a chhel hle mai a. Ka hnungzang te chu hmuh takin a khawsa vak lo a ni. Min pawk te chu. Tikhanin min han zawn hawng kha chhuatah min mut tawp a, bel khap riat tui an lo dah khah kha min lei zo vek a, ka taksa sang a a ziawm deuh. Chu chuan ni mai kan hun tawng dan chu. A tuar pawh in tuar nasa hle mai maw in khawtlang khan. Tuar nasa khawp mai nia, tuar nasa tak kan ni. I kha ka nau in a rawn sawi nial nual ka maw. Ka ni kan awmpui avanga keini chhungkua kha tuar bik kan ni ta a. Ka ni chhun zawna nupui kha Ka pa farnu a nih avang khanin nu tha te tiin a bel lo thei si lo a, kha kha kan awmpui kan awmpui char char mai si a, kha kha an haw em em ringawt mai ni sipai khan. Pa chak tak mai kha i ni a, han cho sual te pawn awm deuh nak nak lo maw in vanglai te chuan. Aw, mihring hi mahni han in sawi hi thil hreawm tak a ni a, Helaiah pawh hianin mi cho sual an tam khawp mai a, mi pahnih pathumin mi an cho sual a, kei aia lian deuh vek chuan ni. Tin, ka chak vang lai han sawi zawk ka duh chu maw? Thian ka nei a, Aizawla ka chhuk thlak kum 68 kum kha chuan thing kan thing kan zai a, anni kha ka thing zaipui ka kawppui te kha an rual avangin Mualdung seia thing kan zai kha anni chuan pu zo leh duak mai thin a, kei kha ka thahnem ngai kha Chartin panga te kha Mualdung Mualdung chho ah sawn ka pu chho a ni. A dik khawp mai a, Chartin panga han kawp zet chu he tihna mai a ni lo. Pa tam takin an tlin ka ring bik lo ka ti hial a. Chartin thing thing Chartin panga han tawn kawp a han put chu Tihna mai chu ni lo a ni. E, chak hle mai a. Chutiang chu ka nia ka dinhmun. Tin, hei tunah hianin kum 86 vel ah ka inngai a maw? Tunah hian ti hianin ka duh hun hunah ka la rul pulu ding thei a ni. Chutiang mi chu ka ni. Hle mai a chu a. Nia ka la infit ang reng. Ka naupang laia. Aw, nia, ka naupang laia ka infit zia kha ka ngaihtuah thin a, infit tak mai ka nia, Zuansana chuan tuman min pha ngai lo kim kim a, Zuan thuiah pawh tuman min pha ngai lo a maw? Fit 15 hi ka zuang dar dar a ni kei chuan. Mau kan kham a, nia, fit 15 chu hla deuh mai nia, fit 15 han kham chu maw? Hla deuh mai nia, chungte chu ka zuan lap lap mai kei chuan. Ropui hle mai a. Nia, chutiang chu kei ka dinhmun ve chu a nia. Chuan mihring hi hlauh ka nei lo ka ti tawh kha maw? Mihring hi hlauh ka nei miah lo a, chutiang vel chu a nia. Ge hei ban er tih vel leh inchai leh inbuan te hi chu kan lo seilenna nia vang khanin mi han cho ve mahsela min cho sual min cho sual reng mai chu a nia. Chutiang chu ka nunphung ve chu a nia ka hman mek. Tunah te hian hei Pathian khawngaihna ka zarah Pathianin mal min sawm a, hei biakin chawkidar ah te engte min an hmang a kohhran in maw? Aw chutiang chu ka nia tin solfa lampang te hi lo ti ve thang ka nia vangin solfa te hi ka thiam ve nial nual a, chuan Hlapui tente hi kan sak sak thin a ti khan 11 a intihsiak a hna lana kan an kal a kan hla sak pakhat theihhilh thei loh ka neih chu chu biakinah te Sairangah te ka sa zeuh zeuh a ni. Tin Upa Pawlah pawh hian min sak tir zeuh zeuh thin a ni Upa Pawlah khatah Vanapa Hall-ah pawh khan Ka vawi khat chu ka rawn sa a, Hlapui mak an ti khawp mai, ka talent dawn a nia maw? Ang te kha. Kan sak ve te kha rem em? Kan hriat ve ka va chak ve. Ti ti maw? Kan sa thei eng emaw chu le? Han tum hram rawh a lawmawm dawn em mai. Ye, sak kan tum anga mi le lo ngai tha rawh. Awle awle. Aw, hlapui a nia. I hlapui i Pathian lehkhabu mi Isaia kan sawi anga maw? Lo chhinchhiah la. Isaia bung 14 changli tar tawp lam atanga a thu kha intan a nia maw? Isaia bung 14 changli tar tawp lam atanga a hla thu kha intan a nia. Chuan 21 ah ka sa tawp ang. 21 ah Chang 21 ah chu chu i ka rawn sang a lo ngaithla rawh aw. Awle awle. Engti zia nge hmeichhia tu chu a va ve ta em rangka chak khawpui chu ta chuan mi suak sual tianga ti tiang ta lo rel tu te lo tiang chu hnam tin ti duh dan a rorel sak ngawt chu lei pum tui hi a chawl a reh ang. Ang sa chhuak phut a, i chung thu avangin Fate leh Lebanon sidar te an hlim. Nuai lam ata Sheol chu i lo thleng muang turin an buai. Chung zawng zawng chuan nangmah biain nang pawh keimahni angin i chak lo ve ta e lo. I ropuina chu Seol ah hruai tang i ni ta. Changpat inhnuai an pha englo lungte chuan an khu ta che a ni. Aw var par Simlam fapa engtizia nge vang ata i tak thlak chu le. Engtizia nge leia sa tha ka i awm tak che le? I rilruah chuan vanah ka chawvang a, Pathian an site chung lam ah khian ka lo thut phah ka chawi sang ang a, chhum ai a sang zawk a te khian ka chho a, chung nung ber ang aiin ka awm ang i ti thin vei nen khan. Nimahsela Seol a hruai thakin i awm dawn si. A hmu apiangin an en ngun ang che, hei hi maw lei ti khur a ram ti nghing a, khawvel thal leh rang a siam a, a khawm te ti boral a. A saute chhuak ngai lo va chu an ti ang che. Hnam tin lo zawng zawng mahni ina ropui takin an mu hil a. Nang ela chu i thamin a chang a, Zat taka pai chhuah in i awm tak zawk hi i ram i ti chhiat a, i khua te i tha vangin an zingah phumin i awm ve lo vang. Thil tha lo titu te tha te hming chu kumkhuain an lam lo vang. An thaw leilung an nei a, lei chung hi khua an ti kha lo Nan an pute hrualna avangin an fate ta zai rel rawh u. Ka ti zawng ta a ni. E, i rilru pawh chak rem rem hle, i va hre thui thei em em ve. Nia, a mak khawp ang reng mai. A ropui hle mai a. Nia, Pathianin talent min pe tha maw? Aw. Hei kuang te pawh hi khawhar la te ang te leh i lengkhawm zai hrim hrim te biakinah te khuang hi pu ve char char thin ka nia. Kohhranah hian maw? Chu chu ka dinhmun ve chu a ni e. E, lawmawm lutuk e, kan han inkawm thei a. Ye, aw. Ani mang tha phawt u aw. Aw, mang tha phawt le. Awle.